chi bai le he chanela tho hian toile patil te hi TLPT ti in an mizo ming kan phua to a engtin nge TLPT thlipui hi kan ma chhonang ti te kan ngaihtuah hova ngaithla tu ten comment sa an ngai dan an tar lan atangin toile patil chungchang mizo theu ngai dan lo in person na sat to je te po kan hmu a idu chuanin lo hai chuak la hnuaia comments kha lo chiar ngai bok la kan du ani in chan le terem chan lo na hmuna thu soi thin te hian fak kan hlo via ve mo hi kan lo in tia hetia nang po engei ni big tia in du to ka min ron comments zui theina areu paki ngei maya thil ngai tu ho hi kan nam ril ru in riat po theina rem chang tak mai lo ni a tun tuma kan soi tura po hian in ngai thlak zo a in ngai dan lo puang chuak le ngei turin kan som lok che oni ilo shevem o hei Mizorama Kristianna lian Presbyterian Kristian Inkhawm pui lian chuanin Kristian Inkhawm tihtlem rotna an soi hova thu nei tu sang te lo ngai ven chhun zomata nan da ta ria thu thar a om zui lo mai theya tual chung Kristian in an Kristian du dan mila an ti turin an da zui mai thei boka engin khom berah mo hi rampuma Presbyterian Kristian huwa pati to pani mai thei boka he thu kan soi hian Presbyterian Kristian hi a Mizorama Kristian solfa vai tu deuh beran ni e kan ti na lamani mia lova kan rama a member zonga tamber ta chu a an thlazar china zawa an huwang po an lo thei lova ram pakhata Kristian pol lian berin kumza chuang thilan lo ti thin chuan culture ang hong phaka an thutluk na chu anol puinun phung soi dang lamphak tur thil ani thei don awangin he Kristian lian hi te funga mangin Inkhawm tihtlem rotna chungchang hi tuntuma hian kan ngai tu ho don ani Inkhawm tihtlem rotna chan hi enge ni ang o rin thui soi te ang pakhatna chon eizon na kan larun thlak tiala ma ni na a kan trul tiala na tho hun chung ti reya trul kan tia zan Inkhawm hian adip ta deuh nia ngai na hi lian ani mai thei tin kan in chuan na hi kan en non mek hrim mizo te hian Keini zabisom ni pakhatna mizo te hian tlom ngai na tiamin kan hnam kan rin ngam na le kan chuan na lai tak hi tuna hian kan en non mek ani internet kan han hai honga khovela kan Christian puite zinga Keini ang em a Inkhawm zing an tam lo ti te kan mu chuak meka tin Inkhawm zing kher lo po in Christian thata kan i theya ram le nam a khal ngil thei ti te kan threta ni entirna ge salak theye ti tlang aw hi kan in chuan na nia ma se nam dang ten aw lovin ge san la thei vek sia kan in chuan na hi a chuanom lem lo ti kan thethiam tran ani tun lai hian kan Inkhawm zin na po hi kan in chuan na nia kan in chuan na tak hi kan Christian puiten min ngai san sak lem lo ti te kan thretran te po ani mai thei tina dot le chuan chung kolu chil trul kan ti ani mai thei mishing hi pung ma ila in ngai masalawa in nei kan tlem tiala no pakara ain fasha ina kan punna re ta sang zawk to an tia chuti ani chuan chung ko ho tu te hian chung kwa chu san lova mani chung kwa kan uap le kan vil le kan zirtir te po kan uluk le zola ngai ta ni hriat na alo thang harani mai thei Inkhawm tai ma fa te an fel bik te chiam box silo chu wangin biak in Inkhawm na hun then khat hi chu chung kwa man hotan kan i jok tan ani mai thei sin tin biak in pon lam rong bol na ngai poimo na po hi lian ve tan ani Inkhawm tlem du te zinga hian Kristian rong bol tu thanem ngai te po an tel ve nual thova a ma chuan Inkhawm turin mi hla te kan kova rimoy atangin kan ṭanna sport sa te zo zan te meu kan manga chutiang chuan mi hla te ti nai kan lo tum to thin ani chuti chungin Inkhawm ngai to lo te pun na re ta sang chho zel tho KTP branch liana chuan kum khata voi khattal member zat ve Inkhawm tur po in be pui thla ka ngai to ti chuan Inkhawm ngai lo te Inkhawm san zel ai chuan biak in chua sana mi hla te pan chu rong bol na kong thar pakhat ni thei jok do na ngai na alo lian ta te po ni mai the sin tina vor to pathleng ve theyang tiru ti sathila dikhi tharau lama po dik theina china om ti hi pom nga mangai Tesla pian nuwa Ford model T khalla tum hi afing lem lo wani mai thei tha hi thareng ma se aman ruwa hi a hlui ve theya a rul ve theyani engkim hian vor to pania kan lo Inkhawm thin dan that na vor top kan thleng tran ve ta te po ni ma na lalpa chau ti hi chu dik rengang kum khua in Inkhawm chau ti ro hi chu ni en no na ngai ve thei ti hi ipom ngamang u tin sap en ton na
hian ni le mai sap kan intona sap thala Inkhawm an tlem zela kan tlem ve zela ni mai kan riat sa ni hei chu soizui ngai lo tiru ti chuan enge thleng mek le ko san roi tu te hian he thu hi an vei ru mekang khopui ko san upanau panglam te phei chuan Inkhawm dan sik soi hret hi an du ruvia wang du ma se eng tiang chi ati nge tha ang ti zawk hi an muta na la ni ri in rin om tin thile in thlak don hian ka hun lai chuan ti ni lo se ti hi kan muta na ni fo bok zukhap na li du tuin a hlip tu ni chu du lo ku vatol tha ti lo tu point a do tu ni chu du chuang lo eng game po hi farisai team kan khel pui chuan ava buai thlat kan ti rengang chu chu ni mai in the thiamin karing tual chung ko san hian an du chuan thu hian lo nei khop maya tuna po ai zol lai li a ko san lian tak pakhat chuan in rin ni zan Inkhawm an ti top dai to a mun puilamin kalphung in angan duan lo chuan kan heti pheu tran don ani mel viau ti chuan enge kan ma ba kang o ko san roi tu lu ti tan chuan hetia tual chung ko san ku ta da mai hi a ha dam thla kang ma se Inkhawm hun bi in ang victrin kha a chiri noi theidon in thathiam mai em hei hian ko san pol pum pui in ho khom na angong buai ang ti te po an lau ve bokang chu tiru hetiang thil lian thama chuan ko san hian an tual chung mi pui te maran dek ma sadu mai thei bokani ko san a thu nei ber te chu pulpit kil kual tu thu thleng tlarnga a thu kual chin te hi an nian tialom hei he dik chuan ko san lian tak po ni se atol rel pol hian mi za an pel meu lovang abak chu alaya sanavir lo zong lam kual te hin ni le mai kan ko san ngui kan ti chuan hemi te hian ngui nan in hria ti na ni kan har thare kan ti chuan hemi te hian har tharin an in hria ni le tlang pui an tialom eng po ni se dem tur ani lo chu mi te chu dem zong in thu kan soi lo an pe na te an in pek na te an tharau mi na te an in ser na te hian ngai dan siam tu a chantir ve mai bokani keinin kan pe ve lo miau chuan an ngai dan hian ko san chukal om reng po ani ti chuan enge kan mabak ti kan in zo ta ni chuan kan mabak hril tu chu ko san tina pulpit kil kual tu kum som nga le som sari in kar mi za vel te ngai dan mil hian mai thei Inkhawm tlem chungchanga Keini Inkhawm that che ho mo Keini ngai dan hi chuan la don lo min ron don lo an ngai dan in an kalmayang chumi teril ru tur chu han rin chut te an din muna ding tala an ni hi chuan kholaya night life an do rengang ursun taka chol ni seran du reng bokang zukhap tha an ti reng bokang ti chuan Inkhawm ti tlem po haran ti rengang dem ngot turani lo kan pe lo hian pe tlatani ko san mi te zinga za asom Inkhawm taima te ngai dan milin ko san mi ve tho za asom kwa Keini Inkhawm that chia te hi kan kalinarin om tlat eng po ni se khalam kha chu an thu ni ro se Keini tuna dam te hian kan ma ami te a in culture shock hi kan tok na sa voina dam te tluka kan nam ti phung thlak danglam na sa hi mizo zinga an la piang lo eng te nge kan ti danglam to le mizon in chu kan ti topa zual kovatlan lumen zana sol falha sak te kan du thara khohar in ria kan ti top nuala lo fathan laite Keini veng te phei chuan kan ti to a khohar len pui zan te kan bithlia hlam zui vui te kan tia adang engei le hriat ti nei chuan comment sa lo ziak nge te kan khovela vir chaka Keinin heti hian om kan du e tima ila minnek tu nun phung in thlak hian heti hian om ro u ati tlat the ni fasona hian achiang Keini ang rual hian thalai te thom no hak ang hi hak kan chak ching lo a in me po kan in me to lo ma se in bel ang lo hi chu leitur he wang em mai ni chu wangin kan trom pui mai cheu angai thin chu tiang deuh chuan ko sana po upalamin Inkhawm dan pa ngai kalzel kan la du ani po in ko san kut ke thalai ten heti hian om ro umin ti tlat chuan kan in thlak mai na rin om ti chuan enge poimo kan nam nun phung le ti phung kan thlak hian a chan ingai tu ma sa ang u mizon in chu motor le kong pui alo om ta ka wangin ama in atopani telephone te radio te tv te alo om ta ka wangin zual ko watlat kan ti topani khohar in a len zan bithlia hi len pui big le thla tham big chung kwa nei lova rual khai zo ka
khô har len pui du na awanga siamani chu chana nei zel khô har chung ten chun lama na an tho vat thei hi kan du pui chu wangin zan lama kanin len pui ni le mai khopuya mi le sa kan lo in chian talova khô har in riak ten khô har chung te an hnem tatlat lova chu wangin khopuya chuan khô har in riak kan ti to pani le mai a chan kha ngai tu te veng sung tho kho ma hlo fatlan lai ol sam zo ka hriat na awangin khopui veng then khata hlo fatlan lai tirani le mai bok tin hlam zui te po theology atanga dik jok ni ala na wangin hlam zui kan vui ni mai amal mal khan han ngai tu let la kan ram le namin ma kan son na lam kong hoi vekani mi in min zot ta se chuan lam soi tur thatak tu na kan soya khan kan nei vek khaile Inkhawm hi ko ran thil ni ma se kan culture betani lo ti tlem don ta ila enge kan chuan lam ni ve ta ang le kan da talu tu ka kan ti don em niang chuan lam hi poimo don ani Inkhawm kan ti tlem chan enge ni ta ang nam nun phung le ti phung kan thlak hian that chiat le zom thot le polo wanga thlak kan ni empty hi in ngai tu thinang u Inkhawm hi Inkhawm ani ngot lo mizo tan chuan culture ngor nging dot phak khopa thil lian ani kan lo tai mata a na tho tam le zual trul kan ti a hun hlut zia kan zir chuak to a chu wangin Inkhawm ti tlem trul kan ti ani chuan pathian in Inkhawm kan ti tlem awang hian kan nam himal min so marin om tlat pathian biak kan that chiat ta ka wanga Inkhawm ti tlem du tam mai kan ni ero chuan mal som na kan don pha arin om tlat lo kan nam calcium ta na poimo kong dik kan zo na tur kan nam in todel na tur kan za om jok na tur kan nam in ma ni in rin tok na kan nei na jok tur ani don phot chuan in thlak hi ishe lawang u ram le namin ma kan son pha don phot chuan Inkhawm ti tlemang u ma kan son pha don phot chuan sikul kal hun te hi ti tlayang u ma kan son pha don phot chuan zan men rei te po poilo ma kan son pha don phot chuan zing tho tlai po poi chuang lo in ti muang u chu chu ni a chan poimo na lai tak chu tin kan nam nun kan soi dang lam don hian a in thlak dan tur tha kan ngai vena tul kan nam nun in thlak milin than lai dan kan thlaka khuang ni a zai kan ti top chuan solfa hlain engi mazat kan thlaka ngaia bolhlo bom in ko mu lovin faina in zirtir thei ani lo zu kan khap chuan zu ai o kan siam mangai chuta kan hlo cham na ngong chu tu na kan tur me kani kum thar jana hal pu hal kan ti top chuan a ai o a thlak na tur kan ko mu ngai chuta kan hlo cham awang chuan kum tinin hal pu hal kan khap hlo cham zia hriang eng poni se Keini ho ero hi chuan mo hetia thil in thlak lo om don hin eng tin nge kan lo donang Inkhawm chu ti tlem ta se chu hun ol chu eng tin nge ka lo lok pui theyang chung ko in kom khom na hun tam jok kan nei pha theyangem zan lama thil zir thiam bel turte in hlo na turte lok pui thei dan turte enge kan neyang ti hi ilo ngai tu thinang u ani le zan lama kan Inkhawm lo rau rau chuan kan office hour te kan ti seinga mem kan in la Korean ta rau rau South Korean angin office hun kan pot seinga mangem zan bazar hun kan siam phalem night college te kan siam theyem zan Inkhawm an ti tlem awang hian tuema chuan ignuwa ain ziak lu tanga hun ola graduate pha mai thei zo ka sin thil in thlak eng chi po alo thlen hian enga nge mi then khat hian a hlok pui tu ni tum lova a tuar tu ni kan tum zel le hei zok khi ni setana thlem na chu enga nge hlok pui tu ni kan tum zok mai lo Inkhawm tlem hi soile soinu mo phur tu te rel tu rani phot Inkhawm hi kan ti tlem don ani po in Keini chuan lo soi ve lo vila o thu nei tu te rel anga piang hi ipom mayang u Inkhawm ti tlem du tu le rot tu an om po in setana tir ko angin I en lawang u ko ran mangai lo tu anga ngai tur po ani lo kan ram le nam that jok na tur thui tak thlira hetiang ngai dan nei te hi an ni thei ani tin ngai dan nei te hi ron tlak kan ni chuang lem lo bok nu pakhatin Inkhawm ti tlema du lo chan chu mo biakin kom thlanga nep noi dora ne ya Inkhawm hi a hlok puitla talom chutiang vel mai mai chu then khatin Inkhawm kan du chan ani khohar in ria ti top du lo tu hi khohar in riak ngai lem lo an ni thei Inkhawm ti tlep du lo tu po Inkhawm ngai lem lo an ni ve thei tho chu wangin kan ho tu ten rel sela tha an ti da na piang hi lungoi takin pom mai ila a tha mai ani Inkhawm chu ti tlem ta po ni se kei
Inkhawm that chetak hian ral khata tragin kalau dak pha ve ringotang mo tla cheta em kalau in ngai ve ringotang mo zonun moi tla hniama ka ngai ringotang mo ko shan chu ka dem chiamang mo Kristian natluk santa em ka in ngai pha ang mo nai lo ve zayan phal to mo kha Kristian labu zatni somsari nakha sakavahun em he khovel dangzela hian ka kalchongin min shuai zel langin nang ringin ka bow lovang ka kongpo ka lo thei to lovang ti la kha kan kum ko la lo ni mol ro se